Umm hei in sar tur chu nia maw vawiin chu form ha dik lo mah la an an hrethiam tho che nia tap suh tap suh nuam i ti dawn lutuk tihian hei synod form a ha palh hlauh mai a vawiin chu in lo hriatthiam a ngai ni hi sar ih pawh ni se pawl thum tur a nia maw. Tian helaiah hian hei primary eng nge kha aw primary school thi a nia hei en teh a nuam dawn sin saw pipu te awm leh nghal helai te phei chu a nuam dawn lutuk ringawt. A hreawm mang e aw. Umm a nih leh Synod ah chuan i kal dawn ang u aw i duh em umm.